Mizoram mipuiten online manga kan harsat na te kan chan vote kan zofia theina tur mipui o ti chu kan chief minister in atlang zara hemia hianin mipui o website ate kan kalanga mipui o ti mandan te kan zir hoanga a ulsam lutuk mizo tong vekin website kha om leng hala chu chu kan en ho don ani anga inom don ti chuanin mang tangkai thiam tan phei chuanin a tangkai don lutuk ani kan chief minister hianin mizoram sarkar chu mipuite ongai thaturina in pe reng ti soya Mizorama mipui sarkar langtlang sarkar din theinan mipuite nen in po na thattak an nei angai thua soyani pulal duama chuan in mipui o online portal chuan amang tu mipuite tan le alo chang tu tur te tan ol samna a thlen ve ve don ti soin mizo tong le sap tong a man thei ve ve ani thu a soya portal manga zo na le deal na te chu a chang tu nodal department te lo ngai poimo tur cha in ram mipui te rongbol na poimo tak ani ti hre kalpui ani tur thu a soyani ole website mandan kan zir chian mai in he comment section hi an offload ringot po hi mipui o an ngai thla ti chu a hriata ama ero chu comment section offlowa mipui te na kan va comment hi atok lo deu ani a chan chu official takin zona han zoa kan zona te kha alo chang tu department tena anlo muwa anlo chan thei ve kha anga yani chu chu mipui o hianin atumber chu ni in ka hria hi an website ania hei in huang hianin mizo tongina inziak veka hei video kan play le tura hena ron lang don ani ti chuanin hei pdf in a manual en tur te po oma atangkai don khop mai keipo ka in register fel der to a olsom lutuk in register po email le SMS a mizo tong vekin ti dan turte aron kala OTP te po mizo tong vekin ron thlengani chuwang chona olsom lutuk hei hian dashboard ania le tuna chuanin mipuite na kan complain kan thelu ve theina tur mipui o portal mandan tuna kan zir ho don ani he video chuan mipui o chungchang kan en ho anga pui o chu online platform ania mipuin service kai noi tu pui eng po van tlang thu nei na he na lung oi lo na kan nei ani chuan he platform hi a thelu na ani chu kan lung oi lo na kan thelu chu grievance officer emo nodal officer in thuk na asiam theyanga thuk na asiama kan la lung oi lo chu ni chuan appeal facilities apek thei bok ani hei hi chipchia zokin lo en ho don ila ama sabera chuanin registration ti hi kan click ang registration chu menu a chung lam panga khan oma kha kan click anga kan information sang fill up tur ani ming email password hian a chung mi ang che hi chuli ai password a chung ai chutang che kha address district a hian ni omna ber district kha i thang don nia male or female i thlang le anga I phone number a hian OTP aron thlen don awangin SMS ron theina tur phone number chhut lu hram tur ani tichuan helai a hnuai lampang ah hian already registered ti kan hmu a hei hi in register to te tan chuanin hei hi click mai tur ani a hemi kan click chuan a login mai thei don ani amai ro chu avoi khatna ta na in register tu kan ni ai ro chuan submit ti hi kan pen don nia submit ti hi kan het leang OTP kan phone a khan a ron thlenga kha OTP a kha time limit nei ani a pangin chut rang te po kan ti angai ome OTP voi khatna a ron thleng lo ani chuan recent OTP kha kan het don nia OTP kan chut zo dashboard hi a ron lang anga dashboard ah hianin grievances kan thon za to te pending om za te case en zang e close to te ti ulcham taka hmu theina a ron oma grievance list kan hmu le a grievance list ah hianin kan lung oi lo na kan thon ho to a kha list ah hianin hmu turin a awanga avoi khatna hung tan chuanin tuna kan screen hmu lai ang hian a awm dawn ani tichuan veilam pangah hianin menu hrang a awma dashboard ti te lot grievance ti te appeal ti te heng ho hi zir ho tum ta ila lungawi lo na kan thlen dawn chuan lot grievance ah hian tuna kan hmu lai ah hian kan select anga tichuanin grievance hi thlakhatah mi pakhatin account pakhatin voice som panga a thon thei ani a thon zata a lanna a awm anga a la bang zata lanna a awm bawk dawna tichuanin step 1 kan hmua step 1 ah hianin vuivaina a ngei lo rawn tar lan na a awma heng hi kan share theuh dawn nia
tichuan dinglam panga hianin TOEFL a awma chutah chuan mizo le English tih hi kan hmu thei arin awma English hi kan click chuanin sap tawngin alo inziak anga mizo hi kan select erawh chuan mizo tawngin a rawn lang ve ang tichuan kan huivaina tur a kha khing ho kaih hnawi ani lo tih kan chian chuanin kan tik anga ani khing ho kaih hnawi ani erawh he chuan huivaina a pawm ani dawn lo tih kha kan hriat tlang a tha awm e next heta karon comment deu zeu du chu hemi remaining credit ti hi thlakata voice pangai thon theya remaining credit hi ila thon thei za ni thlakata voice mi thon to chon remaining credit kha panga ni don ti na ni ti chuan in hei thon thei lo hi RTI lam court lam thil sa khona lam mimal ngai dan ania chuan heta hian thil dang om boka heng ho hi vuivaina anga an pom don lo ani achan chu RTI lam chu RTI a khan ti mai tur ania court thil chu court thukal lai ania tin sa khwana lam le mimal ngai dan ape pong taka mimal ngai dan va soi enge va hril vak vak kha arem don lo ani mel entinan tuna mun phia boina te po omta khami chungchanga te po khanin sarkar kha zo du kan nei ani khatiang kha vuivaina thutling anga ngai thei ani dona I mun phia sal na chungchang tiang te khamo khang teng te kha a thlen thei dona ni tuna kan en ho zelang si kan click le anga tichuanin department select tur hrang hrang a rawn awm anga department hrang hrang kan hmu tha teuh a tichuanin a tir lampangah hian a hring te a sen te kan hmu ani hei hi a awm zia chuanin a sen hi department le in register ve chiah lo la function ve chiah lo tihna ani a a hring hi department function to in register to tihna ani mai dawn ani chuanin an tirna na fisheries department hi kan han thlang anga next kan tih khanin kan buivaina thu a kha chhut lut tur ani dawn ani tichuan kan select anga helai a hi kan thu a kha kan type mai dawn ani supporting document kan nei chuanin helai hi kan select anga ta chuanin thil chi hrang hrang PDF ani emaw JPEG ani maw PNG file a kha kan thon thei anga voi khata file pakhat aia tama thon theia maximum ah hian pariat a thon thei ani chuanin khang ho zong chong kha 8 MB aia rit lo tur ani dawna kan duh thu sam thu kan ziaka chuanin supporting file supporting document te kan thlang fel ani chuan I agree tih hi kan select le anga chuan kan submit ang kan submit chiah hianin dashboard ah kir le a ama video kir lama kan hmu ang khanin register grievance register kha zero ania helai phei hi zero ani tih kha kan hmu a ama erawh chu tuna chuan kan han dir tak ah khanin pakhat aro inziaka pending hi pakhat ania grievance list ah hianin fisheries department hnuaiah khanin kan vuivaina thu kan thona registration number a rawn langa tichuanin kan thu chhuta kha a rawn tar lang le a helai ah hianin submit date hmuh tur a awm a a hun nen status ah hian under process a ti ani hei hi nodal officer emaw grievance officer in department lampanga nodal officer emaw grievance officer khanin reply na a nei ani chuanin helai a status ah hianin hmuh theiin danglam na hmuh theiin a rawn awm dawn ani mipuin details kan en du ni chuan khalai details ah khan kan click anga tichuan registration number te keimah ni hming te address te mobile te khang ho zong kha chiang kin a awm a kan grievance description at kan thu le thla te kha hmuh theihin a awm ani helai hianin edit button a awm a kan submit atanga darkar khat ala thling lo chuanin a edit thei dawn tihna ani tichuan grievance movement ah hianin hemi kan file kan lung awi lo na thu a kha kan chhut lu a kha khang ho kha department in an rawn chhan dan action ate an lak dan tur a awm anga tichuanin a print theia kan let le du chuan helai atang pawh hian a let le thei mai ani status ah hianin tunah hianin grievance under examination tih kan hmu a hei hi awm zia chuanin kan grievance officer nodal officer te khanin an lo hmu a an lo en hliah tihna ani a chu ai chiang zawkin kan en duh chuanin details ah hian kan select anga grievance movement ah hianin tuna kan hmu ang hianin dar sawm le minute hnih ah an rawn chhang ani examine at our level tih kan hmu a keimahni chung rilak kan lo en hliah nge an tihna ani a action taken by tiah hian action la tu rawn chhang tu che hming a kha tarlanin a awm thei anga
chuan department hing alanga chuan tu hne na nge keima hne na khan ani ti kan hmu a remarks a hian enge remarks a pek ve le reng ti kha en thein a awm ve le anga chu view remarks a hian kan select dawn nia an remarks a kha chhiar thein a awm dawn tina ani chu tichuan examine at our level ani hi chuanin an mahni he lampang department lampang khanin an ru thu samin an on la chang lova chuwang chuanin pui chuan ma hri tur tina ani ole tichuanin status dang le kan hmu ani tuna hian status a hianin close ti kan hmu a hemi awm zia chuanin kha kan huina thu kha file a kha department lampang khanin an on close ani enge a chan na kan han en chinanga details a kan click le a tichuan grievance reply to a khanin chan na kha oma attachment ate aron me a heng te pawh hi select a en thei mai na awm ti na ani officer details a aron lang boka chuanin grievance movement a hianin department action hi close ani a action taken by ya hianin officer hming a tarlan le ani a fisheries department ani a hei hi feedback kan pe the ni feedback hi kan hriat ang chuanin tunlaia kan hriat lara chuanin thil kan cha kha ratings te kan pe thin ani hatiang deuh khanin feedback a pek theia rating support pek na oma kan registration number kha file a kan huina thu b ka kha a registration number a kha tarlanin a awm a khami b ka khanin enge kan lawmem kan lungoi tawk ema channa a khan ti a kha rating spec mai tur ani tuna kan hmuh lai mek a hi hei kan duang kan pe anga kan duh thu sam lo channa kha kan kham khop lo ani chuanin poor ti hi a pek thei dawn ani poor kan pek hianin poor kan select hianin a appeal thei chia chi na ani a tuna hian kan cancel le anga appeal a kan kalang appeal grievances a hian kan kalanga registration number kan click ani hei hi tuna hianin select tur a awm lo ani helaya dashboard a kalin grievance list a details a feedback a khanin for kan select chi a comment hi chu optional ani a kan nei thei chuanin duh thu sam ani a test na ti kan comment ve reng reng anga submit kan hme chi khan helaya grievance helaya appeal grievance a khanin kan registration number a kha select thein aron awm dawn ni submit kan hme che hianin a in activate na ani chu chumi activate tur chuan kan sui tak ang khanin ratings a poor pek tur tina ani ratings poor ti om je khi chumo zona iwa zota an ron chang che a kha an chana ilung oilo chuan poor ti khi click anga poor ti click chi khanin khami an chana kha iwa zot le thei don ani ama ro chu an chana te kha ilung oi ani chuanin i poor ti khi select lo tur ani very good ti kha select tur min ka shria submit kan meta submit kan meta appeal grievance a hian kan kal le ang ti chuan registration number a hian kan select anga hei than tur a rawn awm ta chia ti chuanin thu a kha kan appeal thu a kha kan type le anga he appeal a hi officer heta department officer a khanin nodal officer a khanin grievance officer mo nodal officer khan mi ron chang to don lawa appellate officer in mi ron chang to don ani kan appeal hnuah khanin status thar kan nei le ta a chu status a chu a hma ni ang deuh tho khanin grievance under examination ti kan hmu ani hei hi kan en chiang le anga grievance movement a hian appeal hnuah khanin examine at our level ti hi kan hmu le a amai ro chu action taken tu a hi adang to ta a chu appellate officer a khanin aron la ve to ti na ani chu complain i thelu ma sakbera lo boipui tu chu nodal officer ania mase nodal officer te khanin an ron chang ta che a khami chana ilung oilo chuanin complain i thelu le a khami complain lo boitu puitu tur chu appellate officer ani thung to ni remarks a hianin kan en thenga ron chana kha chutiang zel chuanin a hma mi ang deuh khanin a kal dawn tina ani tichuanin status thar kan nei le a khami examine at our level ti a kha khami hnuah khan chana dang kan nei le to tina ani chu min chan le chan lo hriat na tur chu status hi status min chan le chan lo hriat na tur chu status atang hian ani dawna hei hi
en deuh reng te pawh a sual awm lo ve details kan select le a appeal tia hianin ta hianin thana a kha a rawn ziak anga tichuan helai hian grievance movement ah hianin theknga a awm ta a chu record ah hianin panga rawng view turang hianin record a hei hi sawm pawh a theia pasarih tih pawh a theia panga nih kha chuan helai hian next a thei ta a chumi chu en thei zel ani an tinana first page ah khan kal leila sawm amaw pasarih pawh tih la ti hian pasarih kha a rawn lang thei anga tichuan close tih hi kan hmu a tikhanin kan buivaina chu affiliate officer thlengain min chan sak ta a khatia ang tuna kan soi ang zul zui khanin mipui chuanin kan buivaina thu te kan soi thei anga department lampangin min rawn chhang thei bawk dawn Kakhania engei ngai dan ron comment vera oi chu tha ka ti khop mai Mizoram State Public Grievance Regional and Monitoring System thar mupui o ti chu kan chief minister chonin atlang zar ta ani saptong le mizo tong in man thei ve ve a all samani man po ke po complaint hi kan thelu don chinanga lodge grievance turani ate hanti velila kan thelu le lawang tu na chonin soi tur vok po kan e khati zong khani e mi puite khanin mang tangkai thiam ro he hi tangkai lu tuk nang mani om muna tangin in khum ma tang emo sofa in thut mai mai emo mo breakfast cho in ei lai te po niang i thian te in i len lai po ni thei khata tang khanin han ti ti howanga khatiang atang khanin he hi zo fia chak ome in ti chuanin i mi pui o a hian in ron kalanga ti chuanin a zo fia thei mai do na ni mase zo thei lo te khawm ve kha khang te ro kha chu nangma ni ponin in lo she ve don ya ole khati zong khan ye he hi mang tangkai ro tangkai don lu tuk he tiang taka i langtlang sarkar hi mizoram po hin ala nei mi alo ni chu wang chuanin in om huna tang khan sarkar hi in khal ngil thei ti kha shereng ro